Ramvachal then 35 na. Awle, a hmasain Channel WhatsApp group siam a ni a, group a awm duh tan a hnuaiah hian link kan dah a, group a awm duh chuan in lo join mai dawn nia. Group ah hian thawnthu chungchanga thurawn leh fakselna te kan ngaithla thei reng a ni. Ramvachal then 35 na Hmawngbu val upa lu chu chharin Lalduhliana a han pe a. Lalduhliana chuan, Ka nghawnga chempuia chuk tuahtu Hmawngbu val upa lu chu ka pasal tha ngeiin a lu mi laksak e. Tlangval te u, ka sa lamah khan han khai rawh u le, tia au teng chuaiin Ralhrata leh upa te hriat tawk lek hian ka pasal tha Ralhrat Khatiang em em a che rang leh insual thiam kha i nih ka lo ring ngai lo asin. Khati a nih chuan van hnuaiah hian lungdar khaw ngamtu an awm ngai lovang, a han tih zawm zat a. Ralhrata chuan, Lalpa, engmah a nih loh kha, insual tih tham em pawh a nih loh kha. Tlangval ten an phuar hlawm na lamah a tha an lo ti thum zo tawh a nia nge? a lo ti mai a. Lungdar khawval rual ten khawhmawra in kang leh ruang te an seng hawi zawh chuan a tuk zing atangin chenna in kang ta te in tur khawpuma a sak hna tlang neih tur thu Lalduhliana chuan a puang leh ta dup dup a. Tlai lamah chuan an mi man te chu sal atan an insem dawn ta a, upa te leh mi tha chhungte nena an insem tur an mi man te chu a hma aiin mi 20 laia an tam tak avangin chhungkaw khatah mi pakhat zel semin ralhrata te pawn hmawngbuk rawl thar pakhat hi sal an nei ve a. An mi man te chu Laltualah an ding thap a. Vanpui tlangval te, Hmawngbu tlangval te leh Vangchhe tlangval te tun atangin in chhungten an rawn tlan chhuah hma cheu chuan sal in ni tawh ang. A neitu cheu chhungkaw tan theihtawp chhuahin hna in thawk tur a ni ang. Kawmawh bawl emaw, tlan chhuah tum emaw in awm a nih chuan in chan a chhe viau ang. Ngaw dur khup hnuaiah pasal tha ralhrat a um a, lo ve tawh tu te vek in nih kha. Tlan chhuah tum in awm a nih chuan in lo um tawh thin ralhrat a ngei khan a um let ve dawn cheu a ni. Tin, kawmawh bawl in awm a, hrem ngai in awm a nih chuan pasal tha ralhrat a thianpa, Pasal tha Laiawran Vanpui val upa chunga phuba a lak dan in hmuh vek bawk kha. Zanin tlaia ka thusawi te hi sawi nawn a ni leh tawh ngai dawn lo va, thu awih lo in awm a nih chuan ka khawdai ngul pasal tha te leh val upa te lungdar val rual ten in chung thu an rel ang, tia Lalduhliana chuan Salho chu a han vo zet zawng. An salman te chuan an hlauh hmel kher mai. A ni lah tak a, Lai Europe phuba la lai hmutu te vek an ni a, ngaw hnuaia ralhrat a lo bei tawhtu te vek an ni bawk nen, ralhrat a tawh khirh zia chu ralhrat a te khua lungdar ho aiin an hre zawk tlat a ni. Sal rual te chu a neitu ten an hruai haw ta diah diah a, Lal fanu te pahnih pawh Lal Duhliana inah chuan sal nula ni turin an awm ve bawk a. Khawhnih val rual tlan chhe ta te pawh thui an tlan hmain tuman an um lo tih an hre ta a, hmun rem laiah Chawlin an thu thap a, Haitlang Lalfapa chuan mi engzat chiah nge an la nih a han chhiar a, Lengtung tlangval 20 vel leh Haitlang tlangval 30 emaw vel chauh an lo bang tawh hi a ni a. Lalfapa te pahnih pawh an thinrimin an zak kher mai. Sawi tur reng hre lovin an thu kun hlawm a. Nakinah chuan, Aw le, vawi hnih kan che sual ta, lengtung tlangval te khan lo ngaithla ula, he buaina atanga inthiar fihlim duh in awm a nih chuan in haw thei ang, tumah ka dem lawng cheu a. Tin, ka pa lengtung lal hnenah khan kan hlawhchham thu in han sawi dawn nia, Khaile, in zavaiin haw vek rawh u. Lengtung lal fapa chuan a ti ta mai a, Haitlang pasaltha lo inrawlh vatin, Chuti tur em ni dawn, thukhat vuain kan thawk chhuak a ni a, chutianga in haw bik mai ten min phatsan zuk ni reng a, a ti ta mai a. Lengtung lal fapa beidawng thinrim chu a ter ve nghal at reng a, Phatsan i ti elaw? Lengtung val rual ten thih tha a kan beih lai khan khawnge i awm? A tlan chhe hmasa berah i tang a ni lawm ni? Nang hai tlang Lalfapa inti ve pawh khan i um tuang tuang a nih kha. In duh duhin awm ula, in khuk khukin khaw rawh u. Nangni ka lo thurualpui cheu hi ka thil tihsual lian ber a ni e, a ti ta piap piap mai le. Dawt a sawi lo tih hretu te vek an ni bawk si a, Haitlang Lalfapa leh an pasal tha te chu an thinrimin an zak kher mai. Haitlang pasal tha chuan, Nang leng tung khawte tak te, uihum pawh zah lo Lalfapa ve mai maiin tiang khan kan Lalfapa hi i tawngkhum ngam a maw? Ral beihna ah hian tlan hun leh bawh hun a awm tih te hi i hre ve ngai na nge? Tlan hun pawh hre lo lengtung val rual te kha in duh leh haw vek rawh u. In khua in thleng hman nge thleng hman lo kan hria ang chu a ti let ve leh ta cher cher mai a. Lengtung Lalfapa chu muangchang a ding chhuakin a ip te puia a lu lak chem a phawrh a. An bul tlem a zawl deuhah chuan ding teuhin, Khaile, tlanchhiat hun hre lo Lengtung Lalfapa ka ni e. Ka mi leh sa ten khua an thleng hman nge thleng hman lo chu i fih ang u hmiang. Naute u, khaw lam panin kal rawh u, hmanhmawh lo ula, hahdam takin in kal bek bek dawn nia, a ti ve salh mai le. Haitlang pasal tha pawh chuan a chem vilik zauh zauhin, I tih tlat chuan ni ang hmiang, khawnge, Haitlang pasal tha ka nih ngai kha maw? tiin Lengtung Lalfapa chu a rawn pan ve cher cher bawk a. Lam khat vela an la inhlat lai chuan, Duh tawk rawh u, naupang chhia ang maia chet thawh in tum ni. Thukhat vuah a che chhuak ve lem, ral ramah kan in mausam mai dawn em ni? A zah pawh in zak lawm ni. Tumah kan haw lo vang. Lalfanu te pahnih chhanchhuah kan tum dawn a ni. Haitlang Lalfapa chuan intithu nei fe hian a rawn ti ta hrawk a. Mahse, Lengtung Lalfapa chuan a duh bik tlat lo mai. Rei fe an sawi leh hnuah chuan heng buaina zawng zawngah hian kan khaw tlangvalte hnuh luh ve zel ka duh tawh lo ve. Keimahin ka thawk chhuak dawn a ni. Tu puih namah ka mamawh lo va, keimaha kal ka duh e, a ti ta mauh mai. Haitlang Lalfapa leh a pasal tha pawh chuan tih ngaihna tak hre lovin an tha en ve ta ngawt a. An Lalfapa berin zui a duh lo va, haw tura a tih tlat avangin Lengtung tlangval 20 rualte chu phur lo zetin an haw ta hnak hnak a. Lengtung khaw Lalfapa pawn Lungdar khaw lam pan rih lovin ramhnuai lamah a pan rih ta zawk a. Ramhnuaiah ni hnih thum vel khawsaka Lungdar khua ten ralmuang deuh nia an inhriat hunah khaw chhunga luh a Hmawngbu Lalfanu te hruai chhuah a tum a ni. Haitlang Lalfapa erawh a ngawi vang vang a, nakinah chuan kan thurualpui te berin min phatsan ta si a, Keini mi 30 vel lek tan chuan chet ngaihna a awm tawh lo ve, kir leh phawt ila Hmawngbu lam i pan ang u, a ti ve ta a. Hmawngbu lal hnena insawi fihlim phawt a, an khua hai tlanga haw tlangin a pa hnenah Hmawngbu lal fanu chu lungdar val rualte hnen atanga tlan chhuak mai tura ngen a tum a ni. Hmawngbu khaw lam pan chuan an inchhir chhuak ve leh ta a. Hun leh ni te a liam a, lungdarin bei an tawh atanga ni hnih a liam leh meuh chuan Ralhrata pawh sal rawl thar hruaiin dai hnaia thingtuai pu turin an inzui chhuak a. Sal rawl thar chuan, Ka pu, mite sawi ang em em a nun rawng leh tawrawt i lo ni lo a nih hi. Ka rin ai daihin i nun a tluangin in bula khawsak a nuam a, in sal ka lo ni kher kher hi vannei ka inti hle mai a ti reuh a. Ralhrata chuan ding meuha hmachhawnin, Sal atan hian kan mamawh vanga awm i ni lo va. In khawlalin rawn tlan chhuah cheu a tum loh vang leh sezawl chhuah ngawt cheu tha a kan hriat loh vang a ni. I duh a nih chuan tunah hian i haw thei ang. Kan lal hnenah chuan silai fung khat ka lo pe ang a, a lungawi mai ang. Le, kal nghal vang vang rawh le. Marawh chu kan khaw lam hawiin hriam i lek leh tawh tur a ni lovang, a tih zawm zat a. Hmawngbu rawlthar Ralhrata te sal chu a ngawi vang vang a, nakinah chuan, Ka pu, haw ka chak lo ve. Hmawngbu ah khan tumah chhungkhat laina belh tur ka nei tawh lo va, ka nu leh ka pa, ka unau te chenin ka sun vek tawh a ni. Tin, kan lal duham leh chapo zet lalna hnuaia kun reng ai chuan in bulah hian mi awm tir ve rawh. In bula awm mi phal lo a nih chuan khaw dang ka pan mai ange. A ti ta tlat mai. Ralhrata chuan, I ti tak zet maw? I duh chuan i awm dawn nia. Marawh chu thil tha lo i thlen tir a nih chuan i chunga thil thleng tur chu i rin phak bak a ni ang. Mi tena ka chanchin an sawi kha ka hun hma lam a ni a, khatiang khan ka la nung thei reng a ni, tia vo zui pahin an bula awm tur chuan a ti ta a. An duhthusama tha ar in ban tur thingtuai an hmuh hnu chuan in lam panin an inzui haw leh ta a. Lungdar khawlal ngilnei leh zaidam, thluak fim leh rorial thiam zet Lalduhliana lalna hnuaia Lungdar khaw mi sal nei chhungkua te chuan an sal te chu an duat hlawm hle mai a. Chutianga that chhuah ta na na chu an sal te pawh rin ai taka kawl nuamin an fel hlawm viau mai reng a. Hmawngbu lal fanu te pahnih pawh lal inah khawsain a upa zawk Manthangi chuan an haw leh theih hun tur ngaihtuahin a lungleng thin hle mahse a hmaa a tla chu i he lovin a ti mawp mawp zel tho a. Fa nei lo lal Duhliana te nupa lahin an duat na rawh e. Nu Hnemi phei chuan nuam takei a ti ni awm tak mai hian Hmawngbu a a khawsak dan nena danglamna awm hlek lovin a khawsa thei a. Tin, an unauin an lo fel kher mai bawk nen ni hnih lekah pawh an inngaina tan viau a ni. Hmelma rawn beitute an lo tuk daih zel avangin Lungdar khua chu an ralmuang hle tawh a. Mahse, zan lama lal leh upa te, pasal tha te leh val upa te thurel angin sal an man tam si a, tlan chhuah phal mah se, tharum hmanga rawn chhan chhuah tum an awm an rin avangin fimkhur thu hla ah ral veng erawh an la indah reng thung a. Chutia thlamuang taka khaw mipuite an tual len lai chuan Lungdar khaw ral ven bukah mikhual pakhat hi a rawn lang hlawlin ral veng panga te chuan chu mikhualpa chu engti tura lo kal nge a ni tih an zawh hnuin khaw chhung lam panin a kal leh ta a. Ralvengtute hnenah tumpang ki hreu lei tura zawn thuin bum thei mah se, Lengtung Lal fapa chuan engtin nge Lal inah a lawi luh thei ang le? Ruahman lawk nei lem lovin Lal in lam chu a pan ve ta tawp a. Beih an tawh hnua mikhual lo lut hmasa ber a ni bawk a, Lungdar khaw mite chuan an en duh kher mai. Lengtung Lal fapa pawh kal zelin Lal tual a thleng ta a, Lal in atanga sal rawl thar pakhat leh ralhrata lo chhuak nen chuan chu mikhualpa chu an intawk chiah bawk a, sal rawl thar chu ding detin lehlam a hawi nghal vat bawk a, mikhualpa chuan Lal ina a luh theih leh luh theih loh a han zawt luam bawk a. Ralhratan thian leng an awm loh thu leh Lal chhungkua chauh an awm thu a chhangin an kalsan ta nghal a. Mikhualpa pawh chuan Lal ina luh dilin a lut ve nghal bawk a. Lal mual kal velin an kal zel a, Ralhrata chu a ding chawt a. A sal hruai hnenah chuan, Tuna mi kha i hriat ngai mi a ni tiraw? Tu nge a nih? A ti vin nghal thak a. Sal rawl thar chuan hlauthawng tih hriat tak mai hian, Ka pu, ka hria alawm. Mahse, mi fel tak a ni a, tina lo hram rawh aw, a ti khur hlawk hlawk a. Ralhrata chuan, Tu nge a nih sawi vat rawh, a han ti vin leh thak a. Chulai vela mite chuan an en thap a. Ramvachal mi tawrawt ral hrat a, khawngaihna nei lo, nun rawng tak tiin miten sawi thin mah se, chutianga ral hrata vin thawm tu man an la hriat loh avangin an vawi khat hriatna a ni a, mak an ti kher mai. Ral hrata pawh insum thin hle mah se, tun tum erawh insuma zawl dawh hunah a ngai lo a ni. A sal hruai chuan khur zawih zawih hian Lengtung lal fapa, Hmawngbu lal fanu pasal tur an tih chu kha pa ngei kha a ni e. Mahse ka pu, tina lo hram rawh aw. Mi fel tak a ni a. Kan lal fanu nen chuan an inhmel duh tak zet a ni, ti mahse a sawi zawh rual rualin Ralhrata chu a tlan let nghal vut a. Lungdar khawlaiah chuan a tlan duk pur pur a ni ber e. Chutiang renga Ralhrata hmanhmawh leh a tlan lai la hmu ngai lo Lungdar khaw mipuite chuan Ralhrata tlan chak zia chu hahipin an sawi a. Chutianga khaw chhunga a tlan ta mai chu mak an ti kher mai. Thil fel lo a awm a nih an ring thiam nghal mai bawk a. Lal inah chuan a tlan lut nghal rawk a, a rin ang ngeiin Lal Duhliana chu chhuat laiah engmah hre tawh lo tih hriat tak hian a lo hmu zar a, Lalnu pawh tap bulah a lo tlu reng bawk a. Muangbu Lal fanu upa zawk Manthangi leh mikhualpa chuan an mamawh tur la khawmin an lo buai hle leh nghal a, Nu Hnemi erawh chhuat laia Lal Duhliana tlu chu a lo en ngawt ngawt thung a, ral hrata rawn tlan lut an hmu chiah chu an phu tlang kher mai. Mikhualpa chuan Lal Duhliana silai lak mai theih tura a thun that sa chu chuh nghal vatin ral hrata chu a tin nghal vat a, Pua, tunge i nih ka hria che, mahse kan lal kut i thlak avangin i tuar ve ngei a ngai ang. Tunah khan silai i hmet puak a nih chuan lungdar val rual ten an rawn luhkhung nghal ang che, inpe mai rawh, vawt raih hian a han ti a. Mikhualpa chuan, Nangni duh duha chei atan ka inpe lo vang, in sal nih ai chuan thih pawh ka thlang zawk e. Che lo khan ding reng la i him ang, tumah tih nat che u ka duh lo, in lalte nupa pawh hi nakinah an harh leh mai ang, a tulna in mi ur thlu a, ka khawng thlu ta mai a nih kha. An thi lo ang. Lal in hi kan chhuahsan dawn a, i che hlek tur a ni lo. Chet thawh i tum a ti hman chauh a, Ralhrata chu rang lutuk a, ding lam leh vei lamah tlan kawi zawk zawkin mikhual pa silai chu nghet zet a chelhin a seng pawh a hup bet nghal bawk a. Na zeta a han phih leh nghal thawt mai zawng mikhual pa chuan silai chu a thlah nghal a, mahse, Ralhratan a khawih leh hma chiah chuan a hnung lamah per sawn zauhin a lu lak chem hriam zet hi phawrhin Ralhrata chu a hmachhawn ve ta chher mai. Ralhrata chuan, Pu a, i hriam kha dah la, inpe mai rawh. Chuti lo chu i duh aiin i na dawn a nia, a han ti leh khur khur a. Mahse, mikhualpa chuan inpek a tum hmel loh kher mai. A chem chu hum nghet sauh sauhin, Patling a kaw tawpah kan tang ta sa sa, kan tang ral raih mai tur alawm, ti ta che, tiin a chem chu a vilik zauh zauh bawk a. Ralhrata chuan silai a laksak tak kha a la keng reng thung a, I luhlul hle mai maw? Lal fapa ni awm reng i ni e, inpel a, i tan leh Hmawngbu Lal fanu Manthangi tan hian a that zawk ka ring e. Chuti lo chu Manthangi lusun khawhar tur i ngai ngam bik tawp lovang, a han ti leh chiah chu Manthangi chuan, Ni e, inpe mai rawh, sal ni mah ila, Thih ai chuan a tha tho tho alawm. I hmachhawn mek hi ral hrata mi nun rawng leh mi tawrawt an tih ngei kha a nih hi. Khawngaihin inpe mai rawh. Keimah chauh chuan ka dam duh bik dawn lo a nia tiin Lengtung Lalfapa banah uaiin a lo ngen ve lawm lawm a. Lalfapa chuan a mi hmachhawn mek chu ral hrata a ni tih a hriat chuan a zam ve deuh emaw ni tih tur hian tlemin a zuai ve deuh a. Mahse, mipa fa ngang a ni bawk a, inpek mai chu a la tum hauh lo mai. Tlan chhuah theih erawh a inring lo a ni. Nakinah chuan Lengtung Lalfapa chuan a rawn sat ta thut mai le. Ralhrata chu tawng khat vel leka ding sawn zauhin a chem la let leh tur ban rekah tak a kut vei lama man chatin a kut ding lamin a nghawngah a rek nghal chat bawk a. Lengtung Lalfapa chuan a kut vei lamin Ralhrata kut ding lam a nghawnga a rehna chu phelh tumin a hmer ve ngawt ngawt a. Mahse, thahrui an inngah hleih deuh a ni e. Ralhrata chuan duh tawk mai lovin a ke ding lamin Lengtung Lalfapa ke chu an phet zauh a, chhuatah chuan a tlu ta rup mai. A nghawnga a rehna a thlah chuan lo vangin Ralhrata chuan chhuatah chuan a la nem bet ngar ngar tho a. Khawngaih takin tina lul suh. A ni i tihlum a nih chuan ka intihlum ve ang, pasal tha i nih kha zah ngai hram rawh, tiin Manthangin Ralhrata chu a lo ṭah awh ngawih ngawih bawk a. Mahse, pasal tha Ralhrata chuan kan khua bei turin an khaw tlangval mi za rual teh meuh an rawn hruai a. Kan tlangval eng emaw zat an ti hlum asin, a lo ti vin thak a. Chutih lai chuan Mawngbu rawl thar Ralhrate te sal pawh a rawn lut ve chiah a. Chhuata chem tla reng chu chharin a rawn pan hnai chet chet a. Ralhrate chuan Lengtung Lalfapa chhuata rek bet reng chungin chu sal rawl thar mitah tak chuan a lo en kalh thung a. Tikhan ramvachal then 35 na kan lo chhiar zo ve leh ta.